sarai chu dopin apain enge apek azota sarai chuan hrildu lovin tuiha ka thiturin bat tapa chuan achia nimasela sarai hi mimai mai ni big lovin abeileta hliam tur shapin atlan chuak theita ani ole kan kalthui ma in video hi lo like la channel ila subscribe lo chuan ilo subscribe ve don ani 50k kan tlin huna thil hlim om do ti ho tur ka hriania Michael ate ho chu in mukhomin Michael chuan apa chu alo lom te chiam lo a chan chu anau pan lain apa hian a mu lai nge in mi a soi sa hlum to a chu wang chu ani apa chu in soi fia in pa fa thisen in zom na na chu anin rem ve le maya chu ti lai chuan nu chui thiam le fing Alex aron lang thut Michael ate chu an tlan chenga la Alex le Lincoln apa anin ka ve bok Michael ate chuan apa chu ron lam le in nimasela Alex chuan ka fu in apa an sun le phot Mr. Kim lo langin Paul chuan sarai a thalo wangin ama hremnan an thlau thla a athalak lan na zong chu thai bo ani Michael te chuan smuggler ho jet om na chu thlengin Fernando aphur to view nimasela Michael te chuan tlan chiat tu to lovin sarai chu zon buwa apa soitep mang chuan sarkar le company chu beilet an tum ve to don ani Alex Khan ron zui zelin Mexico bordera an car in su in Alex chuan an unawin amana ka hlum atum lai chuan border police an ron lang hlol mai ti chuan Michael ate unaw chu him thei ramin an man le ta Mr. Kim chu athin rim khopa achan chu Michael ate unaw chanchin chuan ram chung alu hne sia media hoin an interview ang ti ahlawani Michael ate unaw chu Fox River pan puyan niya kong laka chuan motor chia pakhat lo omin tlan chuan a hun rem chang an neya Paul Khan Mr. Kim kha bumin alo thurwal puidera ti chuan Alex chu kapin Michael ate unaw chu an tlan chuak le theita ani Paul chuan Blackfoot Montana ruain Terran statement man turin an thok chok nga la Michael ate unaw chuan ring lo hle ma se du thlan tur dang an nei chuang lo Montana chu thlengin statement veng tu ten en chuan in nang chingin anin ka boi ngal ti chuan statement chumanin motel ri na tur lampanin an chuak le ngal ani statement chu Paul chuan Michael apa tho puiten top se anin puantir theyang ti in Michael chuan rila Michael chuan lo rem ti lovin media le police bia in pek lu atum thu a rila statement chuan Lincoln silai chu chu sak thutin ama le ama chu a in ka plum ta ani police an kolak lo to sia ti chuan cameraman pakhat chu hostage a mangin an pathum chuan anin thiar film thei sha mani ti chuan video pakhat ti chuakin ram chung a viral na sakhop dot soin FBI ho an ti buaya an video siam chu sarai an mu theina chawa an siam ani nge an video chu ram chung mi puin an ngai ven ngal khop maya company chanchin te Alexan Oscar sel a tha thule midik lo ani tute an soitel bok sarai po chuan lo mu in Michael ama sei su alo krathiam vata ni masela gila a ala oma wangin Michael ate omna chu thleng mai thei ala ni lo Michael aten Alexa chanchin an soidana wang chuan anaw tengai a thalo hle Michael chu sarai chuan ron kholin anim pia a apa hne na tranga chabi anei thute hrilin in muna mun tur an soya in bem chi lo ma se arin mangai to khop mai ti chuan sarai le Michael chu in mule in sarai chunga pola che dan chu lung oilovin an khoi hlaka sarai chabi chu polan lo hria in Chicago a cigar club a locker sabi ani thu an in srila ti chuan Chicago a kalin Fox River warden cholto Henry Pop mangin tep chu an la chuaka Michael chuan Henry chu in rem siam na lo nei puin tep alak sakani chuan a in pek lu tur thu a hrila ni masela Henry chuan tep chu lo ngai thlave in Lincoln chuan thiam lo na anei lo ti hria in an zalen na sual chuak turin alo fuih let ve bok Alex chuan Fernando chu Mexico a omti hria in belik a thiampa Gary thata an mokpu chu jail atanga la chuakin man turin thu a peya belik chu alo phur khop mai Michael ate chuan tep chu ngai thla in dan ang takin a man thek lowa ni masela president chuan chung chu a hre ve don lowa
jail tang tlan chuak pahnih te chuan American president blackmail an tum don ani ti bek lo langin amitha pa lema changin doctor angin rampon azin atuma suma abuailova mi tha hre anei heklo a khovel chu a wo viau mai thona a chuan chuangin belik a chuang ve bok ni masela anin mulo hlau ti bek misol hosa chu e in a hlim veng khopani Alex chuan Benjamin kha loman to in a blackmaila in oklum tura ti in a in oklum lawani chuan anupui fanau chunga ra phak taka che atum thu in avawa ti chuan du thlan tur dang neilovin in ohlum atuma ni masela vanei thak takin gad pakhat chuan lo mu in a chan man hlau Chicago ko thera van tlang in khom president chuan hoi hotin thu a seidona mi puiten lo lomin Michael Pon alo chang ve reng Lincoln Pon an plan chu a flop thei ti hria in Panama pan tur long cricket pathum a thian pa lo lak tir atum ve a film khur luat a om hri lo Fernando le Mary Cruz chu Mexico a omin lim takin hun an mang duna TV a chuan ti bekan airport a bek ruk atum tia an pon chu a hmuwa poisa a hlo ni nge ya angai belik chuan Fernando chu ronjong mu in a bial nu a hren be thu an hrila azui holo chuan Mary Cruz a hmu to lo tur thu a hrilani Fernando chuan belik a hnena chuan min pelut lawani chuan ti bek kaman puyang che poisa po kha akol ti in an hrila sum at a belik chuan alo beng khon du ang reng khopa ti chuan ti bek chu zon muwa a poisa kol chu chu sak an tum don ta ani president chuan athu soina mun tur aron pan to a Paul Khan tha alo tum ve bok ti chuan Michael chuan chibain lekha them hi apeya lekha them chu envatin Michael chuan tep kha an kol thu alo ziaka a security ti chuan Michael chu an ban ngal bok Mr. Kim chuan Michael chu komfalin alo soisa a president chuan Michael chu ron mu in tep chu thedar adu lawani chuan an unawa ngai dam an ni thu presidential pardon an unaw tan angiata an unaw chuan ngai dam na aphutani president chuan tep chu ngai thak phot adu thu an hrila Lincoln chu kholin Lincoln chuan claim an playa ti chuan president chuan hlawin ngai dam an ni tur thu chu puan atuma Michael chu akal tir bok Mr. Kim chuan general chu mu in president hilti tumvel chu an hrila Mr. Kim chu general a thu pek nen kir le in Michael ate unaw nge i hlau company ti in president aron vawa president tho ik pik lutuk chuan president ani in atranga aban thu apuang ta top mai Michael ate plan a fela tuna chuan ti thei pakhat ma an nei to lo an ti thei om chun chu mun hlataka tlan bo top mai chu ani an tep chu president ber aban ta ka wangin trangkaina a om to don si lova dan angin a man tlak box si lo a chan chu an record ni a fel tok lo wangani Michael le Lincoln chuan Panama an pana Sarajevo FBI hoin an man ve bok Benjamin po Alex kalzonga kota a inlanani phot chuan azalen ve don bok ti chuan kota inlan chu ram ti in Benjamin chu mizalen anita Michael te unaw chuan Panama thlengin Michael along Christina Ross chu an hmuwa zu tam tak an nei bok Alex chuan atal boi don ti in fria in Michael ate chu plan thatak nen Panama a zui atum veya engtin tak izelang mo ti bek po Panama omin poisa anga aboka no ti zuar alo komvel mai maya abil nu anga in cheitirin an om ho dun ve khop mai Michael chuan internet lama Fernando message no chia chu mu in anin muwa ni masela Fernando chuan eng message ma anu chia lo thu a hrila Michael ngai a thawak to lo buman ni nge yin angai belik chuan ti beka poisa chu rukpuya asoma Fernando chuan Mary Cruz awanga puitura somin Michael chuan alorem tia belik hian Mary Cruz rengpet angin a insoyani ti chuan ti bek chu mu in an zuya ni masela ti bek chuan man lo tok to in Michael ate chu tul that angalan tira tal o tir atum hi aloniya belika chu kapliamin ti bek chu atlan chia ni mase motor chuan lo su in an mana motora phurin embassy ya pek lu antuma
ti bek chuan Fernando chu vit thutin an che suala ti bek chu tlan che in Michael chuan amana abana vitin poisa ala a police homan turin akal santa ani Lincoln chuan Michael azon na lama Alex nen in tongin Alex chuan alomana Michael chu bia in longle poisa aron pe ani lo chuan Lincoln atha tur thu a hrila Michael aboile ta plan thatak nen Alex chu mu atumta ani Sarai chu kota inlanin alo bera kum somthum vel tang theidin muna adinga nimasela vanei thlak tak main polkha ron in puangin engkim Lincoln an phieruk dan vel chu aron puang fai veka ti chuan Sarai chu zalenin Lincoln po chu chua zalen anita ani Michael chuan Alex chu va mu in Alex chuan Mr. Kim thattu angalan tir atuma nimasela Mr. Kim chu ron thlengin mi le sa anga angreng khop mai Lincoln chu tal chuakin anin ka boi nga la ti chuan an unaw chuan tlan chuakin an him thei ram Alex chuan Michael la longa tlan bo atuma police ho chuan lo chekin Michael la ruwa manna angin damdoi an mana Alex chu Michael la chuan abuma tal boin an manta ani Paul chu prison lampanin an phura kong laka chuan mai tum hoin lolam bunin silai apuak troi mei Paul chu athinge dam hriat ani talo Michael le Lincoln chuan an longa Sarai lo omreng chu an muta hlol maya Sarai chuan Paul a in puan thu le Lincoln chu chu zalen ani thu alo hril zunga Michael a case po chin fel thuai ani tur thu a hrila chuti lai chuan Bill Kim Khan ron zong mu in silain aron tina Lincoln chuan poisa hi idu chuan lalamin kalti roti in alo hrila Bill Kim chuan dollar makta duai nga lek chu enga ama angai lo an vai atha atum nimasela Sarai chuan aron kaplum ta ani police ron langvatin an tlan chi a Michael le Sarai chu tlan dunin Lincoln atlan rangbok ti chuan Michael chuan ka tha ani tia in pe in Michael chu Panama police ho chuan an manta ani ti bek chu company mi le sa pakhat chuan ron mu in Michael an man to awangin an ruam man na athleng dika nimasela ti bek chu an man ve awangin company ho chuan an phatsan le ta ani Michael chu sona ada lu ania Alex po an da lut ve bok jail chunga chuan belik lo omsa in hak tur mumal po anei lo ti chuan Michael chu company lamin sona alu turin an du em ema an du angei chuan aluta